Rapchung channel ah hian kan lo lawm a che. He channel ah hian thu ngaihnawm tak tak rawn tih chhuah thin tum a ni a. Khawngaih taka min lo ngaihthlak sak a, like, comment leh subscribe te min lo tih sak zel turin kan ngen a che. Awle, tunah chuan Escape Zeltang tlan chhuahna Mizo kan ngaithla ho leh dawn a ni. Aizawl zel atanga tlan chhuahna Aizawl zel hi British in min awp laia sak a ni a. Hetih hun lai hian Mizoramah mihring kan la tlem hle a, chuvangin zel pawh hi mi tam tak tanna tura sak a ni lova, mi 30 vel awm theihna tura ruahman a sak a ni. Babu tlang pan chhohna IG Prison Building ep chiah Upper Bazar kawngpui leh Babu tlang panna kawngpui inkar a awm a ni. Lung in tih takah lungrem bang fit 16 a sangin an rem kual chhuak vek a, lungrem hi fit thum a chhah a ni a. Lungrem bang chhungah hian in a awm nual a, in khat chu Assam type a sak, a chung rangva a bang thing phel a ni a, he in hi New Uat tiin a hming an phuah a, he in hi zel an sak tan tirh laia sak tel a ni lova, a hnu daih a sak a ni. New Uatah hian thil tihsual avanga tangte an dah deuh bik a. Engemaw chang chuan politics avanga tangte pawh an dah tel ve zauh thin. In pakhat leh chu a bang lungrem niin a chung rangva a ni a, inchhungah inthiarna pakhat a awm a, tukverh pali a awm a, tukverh te hian kharna an nei lova, tukverh cho kutah chuan iron bar an dah a. Kawngkapui pakhat a awm a, kawngkapui hian kawngkhar pangai a nei lova, a kharna chu iron bar bawk a ni a. Tukverh leh kawngkhar atang hian engtik lai pawhin warder ten inchhung an hmu thei a ni. Choka lian vak lo a chung leh a bang rangva a awm bawk a, choka ah hian lung in atang ten rawng an inbawl chawp mai a, thing pawh a rosa a fa ka lei a ni ngai lo a, thing tum in eh chawp a ngai a, chung thing te chu tang convict leh tang dang ten an ek mai thin a ni. New Uat leh choka inkarah hian store a chung rangva a bang thing phel a awm bawk a, Jail office lam dek lam dep lungrem bang hrulah in lian lo tak a bang lungrem a chung rangva a awm a, he in hi cell an ti a, cell ah hian zim te te in pindan pali a awm a, cell ah hian tang mi hlauhawm deuh leh tlema changkang deuh bik te an dah thin. Hmeichhe tanna a bik a daidan a awm bawk a, hmeichhe uatah hian tang vengtu hmeichhia wardress an awm a, hmeichhe uatah hian a hranpa a thuneitu ten kal an phalsak te chauh luh theih a ni a. Hmeichhe uat hi mi sawm vel awm theihna tura ruahman a ni a, ram a buai hma chuan hmeichhe tang sawi tur an awm meuh lo. Ram a buai hnu erawh chuan hmeichhe uat hi a rak ve ta hle a ni. Hmeichhe uat hi mipa tanna general uat nen khan bang an inṭawm a, A chung chu rangva a ni a, hmeichhe uat sirah hian zim te pindan a awm a, chu pindan chu hmeichhe tang vengtu duty na a ni a, chu pindanah chuan zanah pawh an riak ve nghal mai thin. Hmeichhe uat hi general uat aia a tet zawk avangin hmeichhe uat leh hmeichhe uat hung hran bikna inkarah general uatin banga a la hman tho si fit 10 aia sei a la awm a ni. Jail office chu jail hungna bang hrul a awmin jail hungna bang nen a inzawm titih a, jail chhunga lut tur chuan jail office ngheng corridor a kal a, jail guard duty te paltlang a ngai a, hetih hun laia jail vengtute chu Assam Rifle an ni a, jail vengtute hian warder leh wardress jail chhunga lut tur te chu eng emaw an puan hnuai ruk leh ruk loh an check vek thin a ni. Mnf in Independence a puan atanga kum khat a ral meuh chuan mnf rammu sorkara sipaite, civil lamte leh anmahni puitu nia an hriat an man khawmte chu an thahnem hle tawh a. Phai lam zelah tam tak an thawnna chungin Aizawl zelah pawh mi 200 zet chu an tang a. Tan inah hian hotu an inruat leh a, chung hote chuan zel chhunga buaina chhuah palh thu lah pawh mawh an phur a. Hetih hun laia General Uata hotu chu Lieutenant Tawnluia, hemi lehkhabu ziah laia Home Minister a ni a. General Uatah hian mi 120 leh 130 vel tang an awm a. Mnf rammu sorkara Army Chief Pu VL Hruaia leh hotu dang engemaw zat chu New Uat criminal case avanga tangte an dahna deuh bikah an awm thung a. Zing dar nga leh a chanve leh dar ruk inkarah Warder ten an tanna kawngkhar chu an hawng ziah thin a, tangte chu zel hung chhungah chuan kal kual velin a thente chuan exercise te pawh an la thin a ni. Lung inah chuan Pu Pi Lal Upa tang ve a, ani hi Mizoram leh Cachar inrina laia eng emaw incidents thil a tang ve a ni a. Ani hian mnf tangte chu Cowboy chanchin a hrilh thin a, tangte chuan Ngaihthlak nuam an ti hle a, an thu ngaihthlak chuan an rilru a hneh hle aniang chu. An rilru an siam thar sauh sauh a, tang zinga thenkhat te phei chuan zel atanga tlan chhuah ngei an rilruk phah ta hial a ni. Thang reh loa Vanlalliana hau thuama, Solfa Vaithanga, Laithan thuama, Zokhuma, Kaplian a te ho chu tlan chhuah dan tur ngaihtuah a hmala turin an ruat a. Zel chhunga ek in hi a kang a siam a ni a, a ek thlakna zawnah ṭin an dawh a, ṭin chu a khah chuan ṭin ruak dangin an thlak a. Chung ek ṭin te chu ek pain an kawt chhuak ṭhin a, ek pain ṭin an kawh chhuah hun hi zing dar ruk vel a ni ṭhin a. Ek pain ṭin an kawh chhuah lai hian gate a Assam Rifle duty chuan a hmui hupin lehlam a hawisan ṭhin a. Chutih hun lai chu remchanga lain A huhova tlan chhuah mai thain an hria a, tuktin tlan chhuah tumin an thi thlai thin a. Mahse, a huhova tlan a nih chuan eng emaw zatin nunna an hloh ang tih an hlau bawk si a, tlan chhuah tum tlan chhuah tum tho tur nge thulh leh zawk mai tur tih thuah an inkhap thlu a. Zel hi mi chi hrang hrang tan khawmna a nih avangin ngaihdan leh duhdan a inang lo hlawm hle a. Thenkhat chuan thulawi lo leh zahmawh rawng kai sawi a, nuih hum hum leh khek uar uar a, ho deuha hun khawh ral an duhin nuam an ti a. Chutiang duh ho chu an thu bial laih a, fiamthu an thawh a, an nui leh ham ham thin a. Chutiang reng reng chuan an nileng thin a. Thenkhat ve thung chuan khawi i khuaah nge nula hmel tha leh fel pen frame tur awm ang tiin pen frame ringawt an buaipui thung a. Zela lut thar te kawm kualin nula fel deuh hmelhriat an neih leh neih loh an zawt a. An duh ang zawng hriat thar an neih chuan lehkha thawn ziakin an bur nghal chat a. Chutiang lam ngaihtuah ho chuan lehkha thawn pawh an dawng theiin vaihlo zial, kuhva, khaini leh thil dang kamram leh tlereuh an dawn theih phah viau a ni. Tang ve denga chuan lehkha thawn a ziah dan sawiin, Rin loh takin ka lehkha i dawng ta a nih hi, tiin bul ka han tan a. Min la hriat loh avangin ka lehkha thawn te chu hmuh in ring dawn hek lo. Chutah ka han insawi khawngaihthlak a, criminal case a tang si kha ngaihruata politics avanga tang ni awm takin thu ka han pawt fan vel a, chhawrtui nula pakhat chu ka hmin deuh der asin, tiin pen frame neih a that zia leh a hlimawm zia a sawi thin. Thenkhat chuan lehkha chhiar lam an ngawrh ve thung a, jail office a lehkhabu an hawh a, pawn lama an thian leh chhungten an thawn bawk a. Lehkhabu zathum aia tam ka chhiar tawh, tiin chhiar tur dang an hmuh theih dan tur an dap reng bawk a. Pathian leh kan ram leh kan hnam tana theihtawp chhuah a kan beih laiin man kan ni a, tihian zelah kan tang a, kan tang chung pawh hian kan ram tan kan thawk reng tho alawm. Tlan chhuah tum emaw, tlan chhuah emaw a tul lo. Rinawm takin kan tang mai tur a ni, tia rinawm taka tan tum an awm bawk a. Hetiang ang ngaihdan nei hi mnf hotu zingah an awm nual nghe nghe a ni. Thenkhat ve thung chu case nei lo, case siam sak chawp zel tang te titi atanga mnf te khawsakna leh khawsak dan leh an ralthuam dahna leh tualchhung mi an kawm te hriat tuma sorkar tana enthlak hna thawk atang an awm bawk a. Thenkhat chuan Pathian thu an ngaihtuah a, zel atang ten Pathian an ngaihsak theihna tur kawng dapin tan an la sauh sauh bawk a. Thenkhat leh chu thil an tihsual pawh a thil tisual a puh loh chi, Non-Criminal Lunatic, NCL, thla in a em at avanga thil sual an tih pawh a thil sual tih a puh loh chi an ni a. Anmahni an khawngaihthlak e tih thu loah chuan anmahnin rilru kim lo an nih an inhre lo va, an eng a thawlin engmah lungkham an nei si lo va. Dam chhung tang tura a chung thu an rel Pu Hranga chuan, NCL ho hi ka awt rum rum mai a ti hial a ni. Tang pakhat tlangval pian chhe lo tak leh hleitling deuh Sanghmingthanga chu NCL a ni a, Zaia uarin a aw pawh a tha viau. Amah hrechiangtute sawi dan chuan thenrual pawl thiam leh fel tak, zai pawh ngaina tak a ni thin a. A bialnu nen pawh kum thum lai lo inzui tawh an ni awm e. A thiante nena an ram vahnaah theichhawl an lo a, theichhawl zar chu a bal a, a tla ta a. A tlaknaah chuan thing bulah a lu a sawh a, Chuta tanga rilru buai tan ta chu niin an sawi. A bialnu chuan a kan fo thin a, Sanghmingthanga chuan a bialnu a nih pawh hre tawh chuang hek lo. Thawmhnaw bal khak hnum tliang hlurh mai inbelin khabe hmul leh hmui hmul pawh met lovin a bialnu hmuh lai chuan Cotton field back home to me tih hla a sa a, a taksa a han then kual vel a. A bialnu chuan mittui tla zawih zawih chungin a thlir thin a, eitur a rawn ken sak te chu lakna chang hriat loh tum a nei nual a, tang dangin an laksak chang a awm thin. Tang ho chuan, A bialnu nge i khawngaih Sanghmingthanga? tiin an inzawt a. Sanghmingthanga ka khawngaih zawk tih an awm a. A bialnu ka khawngaih zawk tih an awm bawk a. A khawngaihthlak zawk an awm chuang lo. An pahnihin an khawngaihthlak dan a inang reng alawm ti tawk an awm bawk a. Sanghmingthanga bialnu in a rawn tlawh tum hi chuan zel tang te titi ber a ni thin. Thingpui hmeh atana an ata per dawn chu a dang de deuh ni tur a ni. Kan ata per dawn chu an han nuai pan thiam khawp a, ni thlarah han en ila rei ek tlang a lang vang thei zuk nia tiin titi thiam deuhin an chhang per dawn pan pan an tih zia thu an lo sermon bawk a. Vanlalliana te thian thum chuan an thiante hrilh lem lovin tiang hian lehkha thawn an ziak a, an ziah ang angin ka han tar lang e. An ziah dan hi English a ni a, Mizo tawng chuan hetiang deuh hi a ni awm e. India Prime Minister New Delhi Pi Zahawm tak India hmarchhak Mizoram tan in atang te hi min enkawl dan a chhe em em a, chhangper kan dawn te chu a pan laileng khawp a, thiante pawh an hmuh tlang theih hial a, inbualna tur tui a awm lova, rawn rual ang maia enkawl kan ni. Engvanga hetianga enkawl hi nge kan nih kan hre duh. Hmelma anga min en vang nge India sorkar lal laipui a tram a, min enkawl zo lo. Zel tangte aiawh Vanlalliana thang reh lova khum tir a. Lehkha thawn hi Pi Indira Gandhi in lo hmu tak maw? Tang thenkhat te chu Mizoram leh hnam vei em em ram tana an thawh hlawk theih dan tur an ngaihtuah avanga tlan chhuah tum, man chhuah an nih pawha hremna thuah hnih kum tam tak tan belh tur an nih hre reng leh chutiang hremna chu tawrh ngai a nih pawha tawrh huamin tan aiin tan aiin chhuahin lukhawng a nei zawk tih chang chawiin tlan chhuah theih dan an dap ngar ngar a. Hetia ek paih ruala tlan chhuah a tum a, an thi thlai ruk lai hian tlan chhuah tum ve zinga mi Pu Zokhuma chuan mumang a nei a. A mangah chuan gate atangin ek paih hnungah a thiante nen an tlan chhuak a, hmun hring nuam deuh leh thing buk hlim hahchawlhna tur an zawng thin a, mahse an hmu zo lo va. Hmun rori reh hlir an hmu an hmu mai a, an han zawn ngial pawhin hnim hring hmun an hmu zo lo va, a harh ta a. A muhil zui leh nghal a, mumang a nei leh a. A mangah chuan zel atang bawkin an lo tlan chhuak leh a, an tlan chhuah dan chu lungrem bang lawn liama tlan chhuak an ni a. An tlan chhuah hnu rei vak loah chuan hahchawlhna tur hnim hnim hring dup hmun nuam tak an thleng a, an hahchawl a, a harh zui ta a. A tukah chuan a mang chu a thiante hnenah a sawi a, Thangrehlova chuan a ngaithiam lo hle a. Zokhuma lah hi ka mang ka mang ti reng mai, hmeichhia nghal lo, a dawih zep vang a ni, tiin an thiante hnenah a phun chhuak hial a. Hetih hun lai hian tlan chhuah an tum avangin kawr leh kekawr an hak thuah ziah a, chumi bakah an kawngah puan an phuar bet a, kawr an hak hnan thin a. Mahse an beisei angin hun remchang an hmu thei lova, an pam tul ti tih ta a, kawng dang an ngaihtuah leh a, chu chu pawn lama mite leh order te inpek zawhna innghat dawn a ni. Pawn lama an thiante hnenah lehkha an thawn a, gelatin fuse leh detonator cap thawn lut turin an ti a, an thawn lut thei a nih chuan zel bang khawimaw laiah an hal ang a, lungrem chim karah chuan an tlan chhuak huk thei dawn a ni. Mahse pawn lam atanga rawn tanpuitu an hmu remchang mai lova, Lo hmu remchang pawh ni se, order ten an keng lut rung a mang em? tih chu zawhna chhan mai har tak niin a lang. Bawm hmanga zel bang bawm chhiat an beiseina chu mumang angin a zam ral ta a. Beidawng duh lovin kawng dang an dap zel a, zel atang ve convict Ramthara zel pawn lama hnathawk a chhuak thin chu zel pawn lam khawi i zawnah nge train khur laih a nih an enfiah tir a. Convict te hi zel pawn lamah hna thawkin an chhuak thin a, tlaiah zel an haw leh mai thin a ni. Pawn lama train khur an laihna chu an chhinchhiah a, zel chhung lam atangin a tiangin a teh kual vek a, pawn lama train khur awmna lai chu a chhinchhiah ru ru kiau a. Zel chhungah hian tui chawiin tui an kawt lut thin a, chutianga tui kawt lut thin te chu Tuipu tiin an sawi mai a, an inhrilh chhawn lehna ah Water sar an ti mai a. Zel chhunga tuikawt luttu chuan Zokhuma chu hmeichhe uata tuikawt phei turin a tir a, chuvangin Zokhuma pawh water sarah a tang ta a ni. Hmeichhe uata a kal pah chuan hmeichhe uat bang chin leh hmeichhe awmna hung bikna lungrem inkar chu engtia sei nge tih tiang nen a teh ru vek a, an tanna General uat bang atangin a teh leh vek a, a chhan chu lungrem bang ker a ngaih pawh a hmeichhe uat chhunga an verh loh nana ti an ni. Choka a an hman thin chemte chu Zokhuman a paipawn ru a, chutiang bawkin Vanlalliana pawhin Choka chempui chu a paipawn ru a. Ni ruk March sangkazawka 67 tlai chuan rin loh takin khua a rawn dur ta kuai kuai a. Khua a thim mai dawn a lan avangin warder te chuan ni dang aia hmain uat chhungah an khalh khawm hma a. Zan dangah chuan Pathian bia a hun serh an hman zawh hi chuan zan dariat vel a ni tlangpui thin a. Hemi zan hi chuan hun serh an neih zawhin zan dar ruk leh a chanve chauh a la ni a. An beisei aia hma a Zel bang verh hna an thawh tan theih dawn avangin an hlim hle a. A hmain an verh tanna tur zawn chu an chhinchhiah ru kiau a, a verhtute an lan lohna turin bangah chuan perek pathum lai an kheng bur a. Perek lawrah chuan puan an zar a, puan zar hnuaiah chuan bang chu an verh thei dawn a ni. Zel bang an verhna zawnah chuan mi paruk inthlang chhuakin lehkha an deng a. Lehkha dengte hian bang an verh chhung chu phur awm takin an deng ngar ngar mai a ni. Anmahni ho chuan a rukin inbiak rukna tawngkam an siam sa vek a, warder a rawn kal hnaih lai emaw tukverh leh kawngka atanga a rawn en lai chuan pakhatin Cigarette min lo pe teh a han ti a, hnathawk lai khan a chawlhsan nghal a. Cigarette ka nei mai hleinem, tunge nei min lo zuk tir ve teh u ti tein an inbe vel a, warder a kalsan veleh Cigarette ka hmu tan tiin pakhat a au lang lang a, puan phena hnathawktu khan a hna a thawk chhunzawm leh ta thin a ni. Lungrem chhah zawng hi fit thum a ni a, harsa lutuk lovin lungrem chu an la thla thei mai a, lungrem leh lungrem inkarah hian leivung leh border leh lungkeh te dah a ni a, chuvangin a vung a tam hma hle mai a. Leivung te chu chhuatah mihring tiat awm velin an mut tlar tir thluah a, chu chu kawmawlin an khuh leh a, Pawn atanga uar dar rawn thlirtu tan pawh mihring mu emaw tih loh rual a ni lo. Chutia thenkhatin rim taka an thawh lai chuan thenkhat chuan tul an tih lem loh thu an sawi chhuak a. Vanlalliana'n, Tuman min dal suh u, kan bei zel dawn, kawng min dal chuan ka chem hi in hmachhawn a ni mai, tiin a chempui ken chu a lek chhuak a. Chuta chin chu tuman ṭik pawh an ti ta lo a ni. Zan dar 11 velah chuan a mutan an thleng ta tlat mai a, an awmna lam dep bang kha chu an luh theihna tur an ker kaw thei daih tawh a. Hmeichhe uat lama tlang phei tur lungrem han ker kuak chu a harsa hle mai a, an han bei ngar ngar thin a, mahse an ti hlei thei ta hauh lo mai a, an mang ang thlu aniang chu. Tun hma zawng pawha Pathian hnena la tawngtai ngai lo te pawh khan tawngtai rual an han rawt tlat mai a. An tawngtai rual a, an amen hnuah chuan an han verh chhunzawm leh dawn a, hma an sawn thei chuang lo va, an mang ang chu an han tawngtai rual leh a. Chutah thang reh lova chu an bang verah chuan a lut a, a tha tawpin hmeichhe uat lam lungrem chu a han tlawh vak mai a, vanneihthlak takin a tlawh thla thei ta hlauh mai a. Zan reh lai nih avangin thawm a ring duh hle a, warder duty ten an hria ang tih an hlau hle a. Mahse vanneih thlak takin warder duty ten an hre lo hlauh mai a. Thang reh lova chu hmeichhe awmna uatah chuan dim te in a vak phei a, a hawi kual zung zung a, tang vengtu hmeichhia a lo la muhil barh barh a. Chutia tlan chhuah theihna kawng a kuak hnu chuan kawmawl kil leh kawmawl kil chu a suih zawm mawlh mawlh a, a duh apiang tan tlan chhuah theih a nih thu A rukin an han puang zar leh te te a. Tlanchhuah duh ho chu hmeichhe uatah chuan an inzui phei ta dam dam a. Hmeichhe uata duty pilai hnuni chu a la muhil sak sak a. Thawm dim tein bang chu an pan zel a, dai kalna insir lawn liam nan dai kalna insir chu lawn liam nan remchang berin an hria a, chulai hmun chu an pan khawm a. Bang hrulah chuan an zinga khan sang ber Vanlalliana chu a ding a, a koki a thang reh lova ding a. Zelhungna lungrem ko tlang a han ban chhin a, a khawih phak lo hle a, ṭan an han siam thar leh a, Vanlalliana kokiah Kapliana a chuang a, Kapliana kokiah Thangrehlova a chuang leh a, Vanlalliana chu a han ding char a, Thangrehlova chuan Zelhungna bang ko tlang chu a ban pha ta a, a ko tlangah chuan a lawn kai vat a, Kapliana a kai chhuak chho leh a, an pahnih chuan bang ko tlangah chuan a phek thei ang berin an bawk a, an bawhna zawn. Pawn lamah chuan train khur a awm a, a thim em avangin train khurah chuan duty an awm leh awm loh an hmu thei lo va. Jail chhung lama la awmte hnenah chuan lungte pe turin an ti a, jail chhunga la awmte chuan lungte an han zawng ngial nain an hmu mai si lo va. Thangreh lova chuan jail bang cement a an charna chu a seh ta vak mai a, lian vak lo chu a seh thla thei a. A seh thlak chuan pawn lama train khur chu an zuk vawm a. Hetih hun lai hian electric a la awm lo avangin a thim vek a, chuvangin pawn lam pawh hmuh theih lo a ni. A reh ta vang vang mai a, duty an awm lo aniang an ti a, ngaihthat nan vawi khat an han vawm leh a, thawm a awm ta chuang lo va. Train ah hian duty lo awm se chuan an pahnihin lungrem ko tlang fit 60 atang chuan an zuang thla ang a, duty chu hnek thlu in a silai ken chu an pawh thlak sak nghal ang. Chutiang chu huama kal hmasa an ni. Duty an awm lo tih an hriat chian hnu chuan Thangreh lova chu an kawmawl zawmah chuan a uai thla ta a. Lei a thlen hnu chuan kawmawl hmawrah chuan a chelh a, chhung lama midangin a hmawr leh lamah an chelh bawk a. Harsa lo takin an lawn liam ta zung zung a, a hnung ber chu a hmawra chelhtu awm tawh hek lo, kawmawl nen chuan an tla thla dun hlawl mai a. Tlan chhuak te chu group hniah an inthen a, group group khata mite chu Zokhuma Aizawl, Hauthuama Dawrpui Vengthar, Vanlalliana Dawrpui Vengthar, Kapliana Champhai, Laithanṭhuama Chhinga Veng, Thangrehlova Chaltlang, Khumtira Tachhip, Solfa Vaithanga Mission Veng te an ni a. A group hnihna chu Tawnluia Khawzawl, Ramzava Lelhchhun, Thanglawta Dawrpui Vengthar, Huliana Mission Veng, Laldawla Chhingchhip, Thanmawia Durtlang, Khualchhuma Saiphai leh midang pariat an ni a. Group khatna hi Aizawl chhuah lamah kalin Lungleng an pan a, group hnihna te hi Aizawl tlak lamah kalin Lungleng an pan bawk a. Lunglengah hian MIS, Mizo Intelligence Service, Director Pu Vanlalngaia'n a lo dawngsawng a, vawk thau tak tala an thla a hual hnuin hmun hran hranah duty turin an kal darh leh ta a ni. Mnf sipaite Kanghmun Camp atanga an chhuah dan ngaihnawm tak chu remchangah rawn tih chhuah leh tum a ni a, min lo ngaihthlak sak leh theuh turin kan ngen a che u. Min ngaihthlak sak avangin kan lawm e.